Welcome to PC Shah's channel. Zui lo tur ka zui ziak tu alvanas lian na patling mani to ka se helve tak han ni chuan lo le hu phur hi lo om bik ho lo maya no pan lai kan lo le tlei rol thleng po kan hu phur zan thin hnuai mani chawa han ram wa te hi patling han ni meu chuan a lo she om ho lo maya in chung khura nu pui te ang thom hriat reng ai chuan rampil rila hun tam jok man te hi alo nuam dai jok hi lo ni a chenrual then khat ten ram lamaram mi an ton an soi te hian fiam thu in pong sualila ni mai lom ka ti sam e jela a chan po he tiang lam thil hi kala ton mi lo wang le an omang ti po karin ngai ho lo wang pakhat ani a man lai thon thuang le ka nga ya ka ngai thaliam vel mai jela ma se thil hi lo mak khop mai keinin shelovin ring lo sate mai la he zan ka thil ton meu hi chuan ka ngai dana so son chiang kher mai manin luma ka lo hlau ngai mi lo khumlai zola kan hu phur mi lo po hi a hun lo thlen hi chuan patling meu po zama lo ol nang yang maya tin he tiang lam thil hi chuan hu hang hi nei ve rewa mani hanin barlu chia hi chuan patling po kan nu thloi roi mai lom mun hing le mihring hing te hi chu tak tak ve kan ni a chu ti ruale ro chuan tu ma karon lem lova an poi ka lo soi palani chuan an mingai dam na ka di le ni lai ni tlai ani a kan thian pali chuan kan dom kar kara engeng mo soi kan ti lai chuan atuk chu ka tlan lo ni ti ka hre chuak thuta ina om mai aya ram lama tei har ka rotta a ka thian te po chun lo lung rual hle a ma se kan ti tur tak kan hriat lo wang chuan kan chak zong le phur zong te kan soi nak naka a to pa keima bok chuan chak ai chit chu ka rot luta a then khatin leng teram laman soi lain then khatin leng pui laman soya ma se akal then khatten dam doi mangan sai ani anrin thun soi tak zela chuan kan jinga no pang berin nunga chuan muthiram lama kala ron rotta a akal kong har sat lo wang le mi kalan tam lo thu soita ka chuan kan pom tlang ta ne atuk jingka traffic om lo lai chuan kan chuaka tui real airfield lam kan pan thlanal na la airfield zol to pa chuan kan nau te thlama kanin ngata ar chovel kan siam fel nu chuan ke in lui lam kan pan le nga la rin ai na lo thui hle maya mi tam tak tan phei chuan kalpei om lo tur takani darkar eng muza tang kal nu chuan muthi lui chu kan po ve thei ta shama amun hre chiang tu le min roi tu chuan kan chak ai chi na turvel min ko mu nu a min kal sana ti chuan hun hi in semin keinin chaklam korte chu kan pana kan cho cha ken te chu kan chia chho zela korte la chu rin ai na pik phiat mai le nga la ma sei khop tal man kan tuma wang chuan kan chia chho zel thowa thuipo kan kalma chuan leng kir hi lo om zui maya hel tum ai chuan ho mai karil ruk rum hiala ma se ka thian pa nung te chuan kirle lui te dang zon chop ai chuan hel mai arotta a rot nang chuan hel tumina sira kan lon chhota ni achunga tang chuan kan chia chhole zela thuilo te a chuan leng kir bok hi lo om le a chu po chu kan hel ve le ta a chu tiang bok chuan thuilo te a leng kir hi lo om zui maya kan hel zela kan chia chho zel boka nakina chuan nar lampanga chuan tuipo lo om mang to lova chuta chuan thu cholin kan thil pai te chu kan han lem zewa reilo te kan thut nu chuan ala ma deuh tho wang kan kir le a thim hlima dap chho tumin kanin nga na lam chu kan pan san le ta ni lui kan zo po thlak le chuan thlang lamakal kan thian te pahni pon lo om to a kho thim hun nga kin meilung thut bialing kan ti siam hloma khua lo tlai zela reilova luidung chu thim ta khup mai kallama kan tumbulak te chu kan thuk thola kan cho fun tlem kan bar nu chuan torchlight le ai vel te kan han buat sai le a kei ka man meu chuan ka thian pa chu man ho deuh nge ara le lamin lo kai san dai to a min lo hui lo lava ke po chuan rang takin ka va pan ta nga la kan chia na ma sabera tang chuan ai kam lian deuh mai hi kan hunghal pang maya kan va han phur zual tak em
kan dap chho zela kan hlotling zel maya rin ai da in kan hlotling do ne in lama nu pui te mel mu pon nuam don tiril rupa chuan ka khisuk suka ka hnunga kal ka thian pa po chu lom ve deuh nge ni anuam satok lekin alem ti po hriat lo hian a phun khi ve sar sara mi tong tam lo ani a zanin zet zong a hlim ve nga ngani ma na kan zo chho zela reilova ai po chu khat don tareng mai tu nang lai chakai van lai chu tiang za than man chu ti fu tak hi kan ni ringot lengkir to ber hnuai phur farana chakai ka dap lai chuan ka hnunga kal ka thian pa chu ka tukhum zona hian arong kun hiama i thian pa ka ni lo arun ti ta heu mai ni chu ka hoilet ngal wata alo ming kuang mai amita tak tor slide chuan ka chhun le ngal afiam thu ni ring ke chuan e khai thian pa khatiang hlau rual kan ni lo ka pong sual mayang che tin kan nui saka chakai ka man zo chuan lengkir hel tum chuan sir lama ka lon santa a ka thian pa chu kalama tong du em kha angoi tareng maya ka biak mel po chuan min chang du tareng reng lo thian pa idam sam meu na nge iwangoi thei ta ve ka han ti chuan engtin ma min chang lo kan thleng trep khita kan pek zeu ngai nuam sam le mayang tin ka kalsan le ta a claim chuan ami zia chu mak ka ti ve deu kham ka lon chho nu chuan ka hnung mai ka le mokati ka thian pa chu alo om tareng reng lo mai hi lo ni a nungte panung ka han ti lo lava are tlok maya ka lai chuan ka han chun kual vaka ma se engma mu tur om lo lengkir mor tang chuan a hnuai chu ka zu chuna ka thian pa chu van wadak khian alo ding teu maya amit te chu sen ruma avun la tuitla puamang mai hian a puam dang var vek mai ani ka ngai chu thata zan lova thian pa ing ti ziange dam lo nai ne mi tin ka zuk awa chu vele ka chakai khorna lia khan aluak ta bor mai ni chu tuila chu dum phut maya chu luak rim thang lu tuk po chu ka hre thei hial ani e khai o nung te tia pan thlak mai ka tum lai chuan karil ruwa hlau ron lut tatlat mai le ni chin lo kai thian pa ka ni lo ti te ka hnunga thom pakhat ma om lova min zui dan te chu ka ngai tu chuak ta a ni danga hlau ngai mi lo kha zanin zet zong a boru ka dang ta zar mai chu ta chapa me bel tur ting hian ran nung te la chuan thoman chua du hau lova are ina thim tlok mai ani tlanglama chuan ka thian panunga chu ding run maya a ko chunga ram huan lut nge niang ti te chu ko ngai tu a chuta patling kan ya lo mole tia phun sa pinga in ti pachang luya thian pa lo choro hei kan thlengania ka zuk ti ta a chuta a thinarin na sa tamai he munni chua san ro tuna i thian te tu man om lo ti no thum je thian ron au tamaya chuti rual chuan ka lait ken chu thim ngal mup mai bok ka thian pa o ni lo ti ka chianga zanin chu engemaw tak ka tong ngei do ne chutia thimta ka chuan ai mi thlon dik takalo thleng ta van lam ka da ka zandanga van dum pol thiang kak thin kha zanin chu a thim hian a thim mup maya luiluang riker kher bak hriat tur om lo bokwak chung chuan ka cholna hlui chu ka thlenga rang taking ka lait ken chu ka han siam thasok soka a eng mai thei lo le ngal lalpa min puiro tia torchlight ka ben thek nu chuan aron eng tapup maya chuta ka ma tak mai chuan kan huai pa chu lo thurun mai ni chu a mai chu a far thlamaiang ti hlom khopina wai pur maya amit mutuam tu la a wai fual pur mai boka arima che me ma chulai vel chu lu khat vek khial hian a hriat ani he tianga chiang hian mo tin hnung lama chuan ka tol son dora min la ron nui so zui chuwa chapa ka van doina tibel cha turin ka lai chulung chunga ka thlori chor maya a thim le tangal mak mai ka lungphu hi thir ni ta se ka om ru hi ron chu hong to nge yang chu tiang ka ha hi chome chan chem ni se a chip tha to viau turani engma ka hre chang to lo lungkhok rok pui po ngai to lo ka taksa chuan mu le mal renga nei to lova na tak ngial po hre to lo ni che khang chu in sa senga hun ti hria in rang tak chuan kalai chu ka chara ka beng sok soka a tha vele mai boka ti chuan ka chakai man po ngai to lek lovin kham panga chuan bakleng ka tlan thlata dora
zung le lunga te chuan ka in tau sok soka ma se na man ka omlo ka ma enge ompo selek lovin luidunga chuan ka tlan thla fuwa a nim le pikbon te chu an pe thlasun mai bok ka hnunga chuan chu huai chuan min zui ve reng hian ka hria a thom te la chu mi zatam rualang mai hian ari thlabuan buana chu wang chuan engma ka ngai tu man to lo ani lui ka chuak tep tia chuan lungpui ka rap suala ka kheimit ka so ta chor maya ol sam taka han kal pui mai chi ni ta hau lo ka hliam atang chuan ti senaron lung thlapuat puata ma se top mai thei ka ni lo thian te bulawa thlen ngei tum chuan theile theilovin ka wak sham shama a topa lui chu ka juk po ve ta shama ni ra le lama ka thian te meilum ai ka mu chuan ka thohuaya ring taka avin anni po chuan har sana ka tok ti hria in rang takin non pan nga la ka melan mu chuan thil diklo omani ti hria in an chempuin phorta farmaya thom dang an hria tak lova chuan muang changin meilum lama ming kwa pheya keila ka tong tha theilo ka te chu in khong ri bor mai ani thian te chuan kan thil pai chu min tula rilo te a ngai ka ovele mai boka ka thil ton te ka han soi chu an ming bial pap hlom chuta thlanglam kal ka thian pa je ma chuan ti hian ron soi ve ta a ka tia chaw ka nei kham kha ni kal sang nal sia nung te kha na rong ko thin chia i she mai lo nen ani la lo rui lung puam ve nen iti tau sana ngain chuan lama siama tlanglama e rong bol turin ho san dai alom ka tia engma soi lo vai kal sang nal khamak ka ti reng ani a han ti chuan ka chiang ta kuara ara le lama min lo hui tu po khatu dang ni lovin kharam huai kha lo ni ka ke kan en chu lo duk chur maya asir ka katang chuan ti sena put chuak du kher mai ma ni kal pui chi zia jang ani tak lova chuan thlam lampan chuan min kwa chhota a kan thil ton thlam om ka thian pa nung te ka han hril chu ama ka ti ve khop mai ani po in khatia ka mi zedang lam thut kha makalo tiril ru hle maya ma se ka rui wanga ngai maya ti chuan kal le ngai to lo turin azana zanin manin lama kanin khal hole ta ni in kan thlen chuan chimlam re par kan nu chu lo lamu hau lova in chawem ti hnekin min la an khum shrep zui tun thleng po hian kha ka thil ton kha nimin ang mai hian kala hria a mumang lama nen ka mang phan fo bok ti chuan he khovel hi thim thu nei naram mihring ta na bei rual lo ram huai ten an chen chil ti hi ka hre chiang ta ni zanlaya ei rong bol thin ziak tu elvanas lian na thlashang lam le huai lam lau tlat mi ni chuan he story hi ngai thalo mai la angai thlangam te ta na ni tin soi shan le ti lo om tum na lam ni lovin atong tu lung le lam ka thian pa rin ki ma min shil dan ka ron ziak mai zo ka ni kanom na lai vel hi mun re nuam tak mai le thlan mual pia deuh lok ania motor kong chuan paltlang ma se motor tlan thom hriat tur awang le akhat moi to kian lir the rong kal ve le zeu thin chung ko member panga chau kan ni a ka u te pani le kanu le ka pan ni maya kanin bula hian in pani hin lua ve boka ma se kanin polo ang reng kan pia deuh thlan mual hi edik ho fuan khom na nia a thenan in chiwa then khatan lo in chaya then khat kil khata setana ka bia e tin thlan mual an lo ziak rang thin bok thil bo po tam ke ni kot kai thlengin thilan non ru fo mai thin zan khat na chu hemi zan hi thom ka hriat voi khat na nia an lawemo han tri na chang em po ka shelo zan dang ang bokin kan u nawin khuma kan ti tia engeng mo kan soi nu chuan zandar so malorita kapa min hau kan hlo wang chuan mu turin kan mut pindan theu chu kan panta ke chu ka mu hil mai theilo diary te ziakin tuk verlam chu ka thlir dau maya karil ruwa omangang te chu ka ziak zela achang le hla te kan phua thul dakar khatzet kamin le nu chuan light ka ofa mudzai karel ta ma se kalamu hil mai thei chuang lo engemaw ka ngai tu mel lai chuan kanin chunga chuan pen thoma lo om ta ma se han ngai that lo na po ka nei chuang lova chung ten ni ringin ka ngai thaliam maya
kan in chuat hi thing phelani wang hian pen thawm hi hriat bik le zuala phekok bun le bun lo po kan hresang thin khop mai ma se zanina thawm hi chu kelonga kal thawm ke artui rap ma sa kan tiang chi kha nia ari khau khau mai chu tiang pen thawm nei tur kan ina kanom lo achang le re a achang le ve le vuta kapa mu hil theilo zu chak velani ka ringa ka ching siar siar tong ti chuan bungbel chu chuar chunga tanga la thlari ang hian ari le kewa chu minua chuang gas chu on le a kapa hian thingpuya he wang hian kapa thawm ani chu ka ring ber ma se zandanga tingai si lo chu tia vei thawm om lai tak chuan ka puma dik ta lo ke ka chuak ta tlat muthil do na tho chu ka pe lo ngei mai ma se jing lama chuak ka hlau zo ka wang chuan ka thowa ka mei zial juk bung le lai tar chu baning ka tho chuak ta mak takani chauka chuan engma mu tur om lo ni chin khan gas vel khain on reng sia ma se chu tiang po engma lo om chuang lo bungbel te po chu ngai ngai nan lo la om vek tho sia ma se chu ta po ngai that lo na chu ka nei chuang lo ekina chuan ka lu sana ka thu chia ti chuan pen thawm bok chu din thirna tang chuan ka hrele ta gas vel po chu in tar rile khau khawa ka meizial ka zuk zo chuan ka in thir sok soka ekina tang chuan ka chuak ngal ma se ngayang bok chuan engma chu tiang om om chuang lo ti chuan ngai thawak lo chung chuan ka khumlam chu ka pana ka mutnu chuan thawm pom zui to chuang lo keipo tui takin ka mu hil vele ta ni atu ga chuan school kal turing kanin siam sang sanga ka unau te bula chuan ni zan lama ka pa men rei thu te ka hrila anni po chuan ka pa chu cha kanin ring ve mai zan ni na thawm po chu zan thum chuang ka hretalo ma se hemi zan hian kan thian hoin kan leng rei hle maya supermodel contest ma sakber lai kha lo ni bok nen kan venga chuan big screening kan ena thalai te po kan tam hle ban nu po chuan kan thian ho chuan kan leng le te te a ka homeu chuan jing lamdar khat bor vele lo ni tareng mai thawm din theyang bering ka luta ka khumlam chu ka pan ngala ka thom no ka phel sok sok nu chuan ka mu ngala dairia chuan ka len na vel chu kan thai langa hemizana kan nula len pui vel te chu ka ngai tu le ta ka mu hil mai lo zanla marei to bok nen sana in check report chu ri khau khawa ka ching ve deuh tan tia chuan manzana pen thomang bok kha ka hrele ta kelonga kal thom bok ani manzana miang chia khan bungbel vel chu khoi rile rak raka gas point ta rile khau khau bok akha toking kanu chu rong khu le zeu zewa azimar thom nen kapa bok chu ni karing le a ngai thatak chuan ka mutsan vele maya atuga chon choi line ka pa bula ngatinge pa jan la hian thingpui in zia katia ingtia jan la ya mo ati huwa zana thingpui chuan zia hi a thalo jan lai ko ro lai thingpui in reng hi katia kanu po chuan lo zil ve pa boka kapa hril chu hai khop maya chu tianga ti ngai lo thu chu min hrila keila chuan ka oi lo a thingpui lum thom ka hriat fo thu ka hrila ani la chuan jan la ya thongai lo thu min hril boxi chungte chuan ngai ven vak lo ma se a hretu khan ka hre chiang sia ani ka pa ni lo chuan tunge jan lai thingpui chuang zia hi ka chungte ni lo chuan tlem chuan mak ka ti ve tan ta deuh a chan chu voi ni lai ka hre to midang in an hre ve ngai mi lo tlat zan thum na atuk tuk le zana chuan vat rian do na hian thom ngai bok chu ka hrele ta ama ang bokin a ke artui chan mel tak chuan chuat chu ron rap le khau khawa ati dan pa nga in chuara bungbel te chu la thlale a gas vel po chu on le a ngai thalo tak chuan thom chu ka lo ngai chang renga gas on nu chuan a veile thau thawa a chang le thua a chang le veile le khau khau thin tunge niang le chu tiang thom ron siam zia chu le kong khar hong thom om si lo voile khata ron pen ngal top zel mai ka multhi ding ve deuh ka doi dui maya rizai noi tang chuan ka ngai thlarenga ka pa ni lo tlat a chan chu rum danga ka pa khuri ka hre thei ka u te han ti donila anni thein ka hre bok si lo ka hlau deuh mai chu ka ruma ron lu tumang ti chu ni
alum to hle maya ka thom hriat la bang si lo chomela chokri kar maya kela rizai noya ka thlan luam to ka dak chuangam lo ka hlau han tila mi patana moilo wangin ka zak ka ti mayang thomarin po le ka zak ngoi mai ani chutia rei takom nu chuan thom po chu re vele ta dewa ka hoi sen na som khoma tunge ti tar hriat chu ka chak tlatani thoma om tak lawa chuan en tum chuan ka tho chuak thema ka ding chuak chia ti chuan ron pen le ta ka posilai lu tu kha ka nuye za jok ati dan ngai bokin ron ti le a bungbel bok chu rong khoi ri le a ge sa chuang le ta chumi nuwa vei kual le a ka thoma hriang ti chu ka hlau berani aron hriat chuan menon lu khung ka hlau thom di mu chuak lu tuk tak mai chuan ka khuma chuan ka mule zal zala ka in lu khup le ngal halum zia mai chu thom po chu rei lo te a chuan a re le tamaya sana ke en chuan jing lamdar thum le chan veri to lau me ti lo chuan hriat ka du tlata thom dim theyang ber chuan ka tho le a sana chekri po ring to ngang mai voile khata araron khuang thut mai chu kalung phui tu bo chut chor ang mai hian aron ri choring ka hria ma se khuang rei lo karum kong khar chu kan hong de a kan hoi kuala engma mu tur om chuang lo thil reng chu angai vekin ala om reng mai makkati tial khum lama chuan ka pheya ka tlaiwa thak ani mai atu ka chuan ka chung te ka hrila ka unaw mei chia te chuan an hlau ngang mai dot ka soiten ring hial zok ma se engkim kha ka hre chiang si ni zana lo thlen chuan ka pa te ruma kan mu phei ta veka thom te chu kan an ngai changa engma hriat tur om lo tiang chuan kar khat don chu ka pa te ruma kan mu ho diala ma se thom pakhat ma hriat tur om ta lo ngai thatak chuan kan room lama chuan kan in son phei le ta hlomani azan li na chu kar ni chuang don engma thomom tak lowa chuan ka ngai thale to hle a zandang ang bok chuan hlangai thlapa in ka khuma te chuan hla te ka phua thla eng lo hle maya khua duai hle ma se boru ke ro dai nuam tok dar som vela kamu hila mangtui tak kala mangjui ma se chu tia tui taka kamulai chu voile khata ka har hlol maya ka har chiang ngang mai a chan po ka shelo jing lamdar ni vela niang mut ka tum le po chuan ka mu thei to hau lo kamu mangvel ka dream mel lai chuan zandanga ka thom hriat thin kharun leng lut le ta kameng pho ngal hru maya zandang ang chia khan thomaron nei le tatlat kain lukhum ngala a thom chu ka ngai thlale ta zanin chu thoma nei rei hle maya ama ai po khan a ring zoking ka hria eng mo chu ge sa chuan a chuang so le bora ka ngai tu na kal thui ngei mai kan pia lo ka thlan muala ram hoi minon tlo thina mi o te ka tiril rumai maya ka pa wa kai tho ka duwa ma se ru ma tanga ka chuat chuan min hunge ngei don si ka pa te chuan ngai thlave se tunge ni fin fe hi ka chak e mani a chan chu zan tam min ti boi to wangani a thom ngai ang chuan a veile vut vuta karum kong khar bul vela te chuan a ron veile ang vut vuta aron lut thu tang ti chu ka kei pui hlau hlur to mai ani thom nei chu soilo chet po ka che lo zoi in thom po chu re tiala karil ru chuan ka tong trai reng boka tiang huna hi chuan rin na tak thadu khop mai ka khuma tang chuan thom dim theyang berin ka thole a karum kong khar chu ka bi le dek ka muta tudang ni lovin ka nu lek lo ni in e rong lo bol hi ni a bazar kal ma du wang po niang kanu chu ka van ngei tak em ka thin phurang lu tuk po chu re vele ta deu kanu chui mole enge kha tianga zan la ya irong i bol fo le min ti hlau zia kha ka ti langa ma se min chang lo ai rong bol lai chu chokri kara ke po chu freezer a tuila pa chon ga chuak phei ta dokana chon thu pain ka lem khola kanu chu ka berenga ma se min chang mi lo min nung chon tlat voi khat po kala maron hoi mi lo ni chu amut kor fual nen chuan a dinga asam po chu mu tholim ti hria takhena thur bam maya kela chuan ka bezela ma se min chang mi lo a thil cho lai chu chok mola ingang pon be in thil zot mai la ngoi ta tlat
kanu mi zia ni lo ti ka hreta ka multhi ding ngal ka hnai ro pui mai si anung lok chera chuan ka thu ni sia ka chengam lo kanula chu chome chokpa chuan a din ngai na ding run to mai si a chelo voi khat poron hoilo kanu ni lo ti chu sei ngai lovin ka hria ma se kalak lo ni ka thawa min mana ka khuru der dera ka tho chuan a ron hoyang ti ka hlau si ka chengam mol lo ka in ti huai se na voi le khata ka tho thuta kanu ti pa kan koi her thut mai chu e khaya khovela ka in chhir berome a mai letling miau hek aka chu chalom na nga hian a oma amit chu khabe om na nga hian a om bok a nar chu ro tui dong zong hian chunglamai in her dai bok ranglu tuk tak main ka pa teru ma ka tlan phei ngala an rum kong khar chu ka tlo chia ka thoma ka paron tho ngal wata ma se ka tong tha theilo ka kha chi tlat mai ani ka khur na samaya ka pa ngai thalo chu wa tho chuaka ma se ma mulo thung aron lut le nenge thil thleng min zota lau chung chungin ka hrilta veka chungte dang chu kan kai tho veka ke mi pa ve ber lawa khur tlok tlok min mu chuan me cheula chuan an hlau lut tuka an khur ve ni bering ka hria ka mu na lai vel kan han en le chu engma om si lo engki ma pa ngai vek ma se ka mit nge hian ka mu chiang e mani khosik le tlum chuan min zui nga la hemi zan hian tu ma kan mu hil zui talo kan chauka e rong lo bol tu kha tunge ni tang le